Hello hello kan reh rei ta bawk a kan lo lang leh ta e khawngaihin min lo like sak hram dawn nia. Sangzuala hi Evangelist Fakte hun lai ata tlangval tawh kha a ni a, e a ti leh daih. Tum khat chu inkhawih thluk tir kha a tum ve ngei a, a inkhawih tir a, a lawm viau a ni ang. Khi vur vur chungin zu han tlu a, a va inhmeh tak a tlu thei ve kha a lawm a ni. Engatinge lem lamah nupui a nei tawh bawk si. A hmel e Sangzuala in dai zai zia hi aw mahse piang lo ang tih hlauhawm fiam chu chhiar tur kan neih phah Sangzuala awm loh chuan fiam thu kan nei nang Sangzuala ui kawm zia hi rap thlak tak a ni Sikret a lei a a thiante hmuh tur ngeiin a hawng a pakhat a zuh a a bawm a thlek vang vang a. Pakua chiah awm leh ta an tia dil a huphurh awm ngang mai a ui kawm mai lo in nei a nei lo a nei chhun chu ro ve lutuk alawm a ui ngei ngei a ngai ni chu maw sikret pawh kha khawi ami nge ruk chhuah a hriat tawh lo chuvang ui kawm tur ka khawngaih thei e kan chhiar nasa bawk sia kan Sangzuala hi chu ngaihsan lo lam chu ngaisang lo ve tak hian nia gym vel hi a ngai ropui ve vak lo pawisa chawi teuh a rit va chawi ai chuan Pawisa hluah lung thiar a hlawk zawk a ti ve tlat tute emawni thufing ang lutuk pawisa chawi teuh a rit va chawi ai chuan pawisa hluah lung thiar a hlawk zawk mahse a dik ve reng alawm a dik e ani phei chu ruihna tur a mamawh gym kal te chu hlat ve ngawt ang a re thei tak a ngaihna a awm lo re thei dan hi maw a rui ve duh bawk si a Sangzuala pawh a zai thin laiin concert hawngtu ah an hmang a e chang sang a solo chu sound a tha mang si lo va an lo zaipui nasa si. Ṭek ri a hre mumal thei si lo. A thunawn dawnah a mang ang ta a, ring mang khengin, Keimah in aw! Ui a ni duh hmel e, a mah hi a mah zawng Engkim a lo ti thei vek a nih hi Sangzuala hian. Talent nei tha pa nen khan ang tan dawn riau mai a Sangzuala hi. Engtin mi bike chhia te siam ang a maw. Bialnu nei leh a. A la siam leh ngei ngei ang. Umm a ruihna tur a mamawh. Eng thil nge an comment hi lang bawk si lo a. Sanga Singson comment. Fanu ti lo hian fanu ziah zawm a tha. Hetiang te te vang hian lawm kan Mizo tawng ho kan thangthar ho hian an suasam nasat em em ni a tia. Lalthlamuana hian em em tih loh tur em em tih hi chu dah ta em em tih tur aw nia hetiang hi maw a pawimawh reuh lutuk mahse khi a sawisel tu pawh khian engmah chu a ti dik em em chuang lo a mi thil ziah kha a sawisel a mah pawh khan engmah chu ti dik leh chuang lem lo a. A hnuaiah midang an lo comment leh a in dik hlei thei dawn lo tlat mai a Nancy Arel Mamin comment na a nih hi kan chhiar ve hrim hrim ang pakhat comment i va han thiam lo em em hetiang han dawn tawh tlat a hei ka chu hrethiam lo. A hla thu i khungling hman lo teuh thin a hla thu i khungling hman lo teuh thin a a mawi lutuk e ui a rau tlang lutuk eng nge mi zai a hla thu i khung hman lo tep a nih chu ui in ti rap thlak mah mah. Ka sa ve pawh ni miah si lo hrehawm ka lo tiin ka lo zak ngawih ngawih sual lam e min that teh u min that teh u mawi ka ti lutuk a aw in rap thlak em mai a thluk a hla thu. I dah leng chiah chiah thei lai hi a thu kan chhiar leh lawk a thluk a hla thu i dah leng chiah chiah thei lai hi a turu lutuk enge a rap thlak lutuk an sual dan hi pawn eee sis are bella meitei singer from manipur so proud of her meitei ti tlat ru a insual hlawm e a tuina line ah a kal ve a nih hi. So lovely to see our Meitei sister singing Hindi song so well. Ha mahse a story hriat tak tak kha chuanin maw comment chhiah hian comment mahse a zai kha chu thiam lo ania a thiam lo pawh a ni thei a a tuina line ah kal a ni ve mai a hlimna turin. A la hlawhtling em em a. A la hlawhtling dawn. A hlawhtling tawh alawm a ni chu maw. Sangzuala zu in chak tawh lutuk zu man tur a nei si lo tih ngaihna a hre tawh lo a a lak thinna a zuk kal a a ni duh hmel e pi muan pakhat min lo bat tir leh la eng emaw a nia ka rul thei lo che a nih chuan ka thih nia ralna an pek khawmna ah lo thu la i lo cut mai dawn nia ui a beidawn thlak tak e chu ka khawngaih a suffer dawn nia a suffer an ti mi a pen tawng ang kha lo a ni lo a pen tawng lo engtin nge an tih kha. Ui ka theih nghilh daih zu in chak lutuk ang hauh kha a cool a ni lo ui ka theih nghilh nuai za in mithi chhungte tata group in ral vek dawn tih kha thlawhna che sual khan comment hei amah zir a chawng thu lah chuan chhungte tel ve nana it awm hle mai ui a tawng hi malsawm lo e pai maw. Amah zira hi aw zawn chhuah chi ni hi a chhungte ka hmu chak hlawm khawp mai. Hmangaih lo hle mai pawisa duh zawk daih chhungte ai chuan maw. Pawisa kha a ngai hlu ve. Umm pawisa nei chuan a chhungte pawh bo vek mahse pawi a ti miah lo ni hi zira hian pawisa amah tawp hi pawisa. Tlangval pakhat ram vak pawh kha Lasi nula nen an intawng thut e van nei e. Chu Lasi chuan lengkir leh kham sang tak takah a thlawh kanpui hnuah an han in en chiang a, an veng nuthlawi chhangchhe zet rini ah a lo chang hman. Rini nih pawh nuam lo. Rini nih pawh chak awm tawh miah lo. An veng nuthlawi chhang che zet. Van nei in tih awm teh reng nen. A van duai van nei lo. E a van nei van duai. A van nei van duai. Khawngaih thlak em ai. Sangzuala pawh kha a ni lo maw? Sangzuala a ni leh ang. Ni hi chu a inrawlh kim vek. A inrawlh kim vek. Khawngaih thlak lutuk. Khua kha a la fang zim ve awm asin. Kum 30 ral a kai hnu thlengin an khua atanga lang thei khaw sawm zinga khaw nga chiah a la kal. Kan in a kan in an duh ni thei keipawh ni lawm. Motor ka rui a keipawh ka chhuak ngai lo hrim hrim. Aw a bike zawrh a la awm em an tia. Yes a ti. Ka ring a ni. Thil hi a ni zat thlak dawn tih ka hre chiang sa min an status nasa lutuk ka chhiar duh lo lui a. Ui phur zetin a reply. Hello ma'am. A post tu in yes a lo ti. Ka ring a ni. A comment tu rilru hi ui comment tu pa rilru hi rapthlak lutuk lutuk Pakhat a lo phur tawh bawk si ka khawngaih lutuk a a hnuaiah engtin nge an comment ang hmuh chak awm hle mai ui thiam thei e tawn mang la si ka in anga ka mu ang e aw mut dawn a inchei ui tha dawn e tawn mang la si la si iang hmeltha kha hmu chiah dawn a ni. Lo insak ziah reuh hei tawn mang la si tui dawn lutuk mu mang tha in mang dawn bawk sia ehh veng ah ka chhiar thei lo a mak em em lawm tiraw ni khatah hian vawi sawm chuang hi min then thei eee muthilh laia mi then a ching ropui si ni khatah vawi sawm chuan a indaih awm em em. An in biak an in text apiang in a then hman a duh ngang lo a nih dawn hi hei chu a muthilh lai pawn a va then tho e ngai a nei ve dawn che a nih hi engah mah ngai lo vang hetiang chu ngai an nei thin e engah mah an ngai lo i then lo hunah a awm thiam tawh lo zawk ang. A ni tak tak alo min then miah lo tih nga hawi a hawi hil dawn tlangval pakhat pawh kha kawnga a kal lai khan a hma hmeichhe pakhat kal khan a hui leh zeuh thin a chutianga a hui leh zeuh thin hnu chuan chu a hma a kal hmeichhia te inah chuan a lut ta hlawl a chu hmeichhia chuan a fanu lo tap mek hnenah chuan kha. I tah i tah chuan phung a lo kal dawn ka tih kha. Amma tlangval kal ta ni. A hmel tha lo a nia. A hmel tha vak lo a nih dawn hi chu thei lo. A hmel tha vak bik lo a ni. A tha vak lo. Ui ti rak kher musit ve lutuk hei hi vawiin tlai a lo kal zingah khan ti hian a inkhing lo in i lo hawn sia naktuk a i lo keng leh mai dawn nia ui ui inthlau ve e number number three leh seven ang vel an ni a va han. Awii in mil lo lu lai ve eee a nuih chu za ve khawp ang rui miah lo pawn tiang hi chu tih theih sin tih theih lutuk khawi miah lo chapal bun hian a awm thei a ke lian e pakhat a hi ka be ngam lo a hmel tha si tih khan a va text a na mipa i nia che hmasa ta che a ti. Ka dum alawm a ti. Ngawi rawh mi dum duh chi. Mahse maw ngai chu mi dum duh chi pawh an awm alawm. Eng enge a dum vang a tia inkil tawh i nghal rik ngawt le. Mi dum ho hi kai chuan men zawk a ti. Keipawh mi dum hi duh chang ka nei alawm. Duh chang. Hei sawi chu alawm ka tiang tiang chu chi vak vak lo Kei chu ngo vur a ia dum hi ka duh Nge mi chuan mi ngo a duh tak tak chuan mi dum Negro ho a i bialpa tur an tam a nih chu Rim an nei a nia. An nei tak tak a rim hran an nei paihte hlawh fa tlawm deuh a rawi dan huanah hna han thawh tir ila hlawh kha pe nghal mai lo ila cheng sanga vel an hlawh tawh ang tih velah khan zuk kal ila thlam bangah langsar deuhin cheng sangkhat zep tut ila vauah tih tur nei anga insawiin luhsan daih ila. Va let leh chuan cheng sangkhat bo bawk, hlawh fa bo bawk, a hlawk lutuk a ti. Cheng sang hi lep a ni mai ui thiam. Aw a sangkhat chu lo a lo la daih bawk sia tlan bo daih. Eee a tih chi phian dawn nih hi. A tih chi dawn lutuk hei hi. Lai nghal chi. Juno hi hmeichhe dik tak a ni lo mi tih khan a comment a pakhat hian inti hre fahran hian translator a nia hmeichhe pangngai a ni lo hmanah kha ka chhiar tawh tlat in ka hria translator hi ui Juno hi chu translator a nia ui hre ṭhel ve lutuk ui. Kim Kimi tih hian a comment a nih hi translator. A hre teu lutuk a hria e a hria a hre dik thlap umm an la comment na zel a nih hi keimah tih hian a in englo ve ngem le Mawia hian mipa nge hmeichhia Juno hi a tia a ti leh a nih hi Mawia bawitlung hian mipa nge hmeichhia Juno hi a ti leh. Vanlal hnam te hian transformer in van over hlawm em em LR hian mipa a hming pangngai chu a tia a hming pangngai a dah a chuan Roa hian a hmei a pa a nih hmel a sawi thiam. A hmeichhe pa hian a fun kim lutuk au June an min chim ang tih ka hlau aaa hui hai engmah kan sawi ngam dawn lo nia aw a dang phei kha chu chhiar tawh lo ang a hmeichhe pa nih hmel hi fuh ber mai a fun kim tawp a hmeichhe pa hian au June ho hian min lo ngaidam se lo hre hlauh ang e. A zau lutuk mahse hnam dang ho nui a za mahse vai hla a pawng sual hrim hrim hi ka duh riau tih khan caption a dah a kuri hmar hian mahni mawng hlim mai ni lo in a phen in a phen a nih ber hi pui rap thlak e. Mahni mawng hlim mai ni loin a phen in a phen a ni. Nancy bawk Nancy hi ui a dang awm tawh lo se ka ti khawp mai kei chu ka tan riau a nia hrehawm ka ti lo thawn laklawh ve tawh hlawm bawk sia a tum ruhna hi fak awm a nun fight nan te hian a duh duh hawi zawngin a nun hlim nan a ti ve a. In lo nuih chiam pawh hi thil dik pawh a ni ber chuang lo a ni hei ha Muanpui duat lo leng rawh keimah chiah in ka awm Sangzuala ka lo len zawh chiah kha thawn sual chiang lutuk Muanpuiin Sangzuala kher kher ui Sangzuala hian a lawm ru ngawt ang a rilru chuan lawm dawn lutuk. A hmu zo lo ve tih hriat a maw Sangzuala pawh aaa a hil hawi ka hil hawi pitar pakhat in a ka hil hawi a tih ang chiah kha a ni. Upat tawh lamah chuan zah pah a tlem deuh tawh hrim hrim a, tum khat chu Muanpuiin taxi a lo phar ding a, driver hnenah khawnge kal duh a tih chu driver a hrilh hai nasa mai khawnge kal duh a tih chu driver a hrilh hai nasa mai. Nula senior phan chang za hre map tawh lo ang kha anih hi Muanpui pawh hi maw Muanpui zava Sangzuala mi lak tlak pakhat mah an awm lo Muanpui hian nula senior phan chang za hre tawh lo. A duh nana vawi. A duhna lam hawi zawk zawk dawn vawi ngam tawh lo muan maw a den em a rap awm tawh ui ka pum a na vek tawh kei chu ka khi hlei thei tawh lo ka sound a chhuak hlei thei lo hriam tawp. Nula Muanpui pawh kha a zin hlanin an khua a pa kha a boral hlauh mai a, awhaw phone in an han hrilh a, i pa a awm ta lo an han ti a, ani chuan khawnge a awm a a lo ti ho mai a upat tawh a upat tawh lutuk a a upat tawh nen a la man lo. Muanpui tlem a Muanpui pawh hi tlem a huih huih deuh ang chi kha a nih dawn hi Sangzuala senior tawh nen Sangzuala nen hian cousin an ni thei ang innei mai si a bawn em mai. A zu heh lutuk kha a chhungten a nghei theih beiseiin camp ah lut ve sela an ti a. Ani lah chuan ka pian thar sak awm lo em e lo ti duh lek che. Sangzuala kha ni leh ngei ngei ang. Ni leh ngei. A pian thar sak daih. Ama piang thar pawh kha ka pian thar sak duh awm lo em sak awm lo em e ti Sangzuala bak chu ni dawn lo hrim hrim tiang ang em mahse. Ruihhlo ti ho hi chuan an ti hrim hrim ang tiang hi. Sangzuala chang a ni lo hei chu a awm thei dawn. A awm thei lutuk. Sangzuala, ka pu kan huanah bomb a awm a nia. Police, Ekhai aw, ni thum chhunga a neituin a rawn la lo a nih chuan i nei daih dawn nia. Rap. Eng atan nge Police hi mak em ai a duh leh thawng sang chuan chuan a hralh daih dawn a duh dawn lutuk a zuk lak tum na lamah hian puak pawp mai dawn a ni puak lo hram se Sangzuala kan nei tawh lo ang tih a hlauhawm pawisa duh luat ah a lo thi daih ang e. Jersey hnungah peka tih belin a tlan lut ve a, an han inkhel ta tak tak a, an lo bel nghet lo nge a ni. Pi kha a tla palh a, field ko tlang atangin nula hovin, Eka, eka, pet vat ta che! A ni thei lutuk thei lutuk Lawm lo ngawt ang khawngaih em ngaihna a awm lo e ka hi a ni dawn pi tlak miau hi chuan a dik a dik a dik e ka kha ni a ni dawn lutuk a dik dawn A awmah a bialnu hmel tattoo a chhut tir a, eeeeee an inthen leh sia a ti reh thei tawh si lo va, a khat tawkin marker in hmui hmul lem a siam sak deuh reng Tattoo chu a buaithlak ve a nia aw buaithlak tak a ni nau a piang a an khaw zawl nei chuan he nau hi kan khaw mipui te kawng kawh hmuh tu a la ni dawn a ti a a chhungte reng an lawm kum 25 hnuah traffic police a ni ta. A dik ve reng alawm. A dik lutuk alawm. A van Chu bak bak a an dik. zawl nei hi pan ve mai chi ni hi. A dik Ka mamawh lutuk riau alawm. mai. An zawl nei hi ka mamawh. Pan ve ngei ngei ngai. Kum sawm hnuah eng nge ka nih dawn ka hriat chak. Ka hriat chak. Pasal te lo nei leh anga. Fa te pawh engzah nge aw ka neih hman ang. Oi oi awm lo. Ui ham ka ring thin lo a ni. Fa hi chu. Engvanga thlanmuala bike ding kha ru nge i nih an ti a. Tlangval chuan a neitu a thi tawh emaw ka ti a. A ti ve tlat a dik ve thei reng. Engatinge thlanmual bulah Thlanmual bulah hung a a neitu thi tawh emaw an ti tlat alawm. Tu pawn an ti vek ang chu. A pawi dawn em. Oi ha keimah te chu ka thin a thip lutuk ka sound a chhuak hlei thei lo. School naupang pawh khan a ip teh a zen reng a an miss in nang kha i ip teh i zen reng a lo kal teh a ti a a zen sak a a ip teh kha a lo pawp chu niin tikhan tha deuhin a khaw leh mai rawh a ti ring a a rawn pui ve miss tan pawn tih ngaihna awm leh in e Ngaihna awm loh hrim hrim. Ve kher a zuk verify alawm a khaw leh mai rawh tih mai lo chu tih vak ngaihna kha a awm lo pai rawh tih theih ngawt a ni leh nem a pawn e pa pakhat Aizawl civil hospital kawta ding pawh kha a zai zia zu kha security ten an man a cheng zahnih chawi tir an tum a chupa chuan. Cheng zahnih nei ila zozial ka zu tawp na a lo ti tur. A chhang thiam bawk sia. Chhang thiam thei Chhang thiam tups. A ziak tupa hi maw a fing lutuk hepa hi maw. Fing mah mah. Sangzuala pate a nia. A ni ngei ngei. Ni e ni e. Sangzuala'n A duh thei lutuk a pate hi. Police in an man ngun lutuk a, an in kawt kha prison van stand emaw an ti tawp. Ui rapthlak hi. Thiam in chawm thei mi prison van stand. Sangzuala bawk a ni leh lo maw? Ni thei e, ni thei e. Sangzuala chu ngaih na awm lo. Inrawlh chikim vek bawk sia. Inrawlh vek, zu heh bawk si, man lo ngaih na awm lo. Ui kawp bawk sia. Nei a nei lo, nula nei si. Ei bialpa tan kan hau mai dawn mai Sangzuala. Bialpa tana tha ka ti. Engah mah lak tlak lo. Aw rui tur talin zu in tur talin a lak tlak alawm hei chu. Zia awm vel lutuk. A pawi ka tih pui miah lo che. Duh pui ka ti. Aw a rawn awm leh nghal leh leh ta nghal chuan. Nupui, ka tan enge min tihsak i huam? Pasal chuan, Eng pawh a ti. Nupui, Nih, sakei bak nei min man sak rawh. Ehe! Rak! Pasal, A dang thlang rawh a ti. Nupui, Nih, FB inbox leh WhatsApp chat min hmuh rawh a ti a. Pasal chuan, Khawnge sakei bak nei chu? Sakei bak nei kha hlam zawk ta tho tho. Den lutuk, den lutuk hei chu a hlauh awm. An den dun em em. Thil thei a ni mi. Awle tikhan tun tum video chu kan duh tawk reng a kar khat chhung kha kan reh vawng vawng mai maw video record na hun kha kan nei lo a khawngaih in lo like anga tiraw in lo subscribe ve chur chur dawn nia zavai chungah a lawmthu kan sawi e ni hman nuam muttui chaw ei tui vek u i bye bye ve hrim hrim duh em hmel lang lo in bye bye ve hrim bye bye.